Welcome back to my channel, guys. In lawm trafficem tun tum chu Zikhlum kau bai kan Siam do na ni hengte hi katel tur te chu an ni a Zikhlum kau king chili pu fai alu purun var azat thlap he chu in hian in she thia me nga nakina karon sei le don thawa hei hi Zikhlum kau chu ani a achan ve hi ka bai do na mani chawa ei tur ka ni wangin chuanin fai takin ka sil le phota alu hi pum khat ka thlak do na a zaidan hi chu in thlak dan tur ka chu in thu ni se ke chu hei hetiang ang hian ka kata chuanin Zikhlum kau po hi ka kat phel deuh phok hloma munli mun nga te kha chu kan rem chan ang ni mai se video hi ka siam na rei to nikum November lampang ami dei to ni a ase kala edit man lo wangin hei tuna hian karon chwa ve thei shama hei hi chu ka video dang te ne na in person in ti via mai thea min lo she thiam do nia purun var hi ti hian ka zaya pum thum ani a I rot khel lovin ka tel do na ni chuanin hei king chili ani a fresh thakop me a thak zia chu kan sheve ka chu wang chuanin pum chan ve che hi ka tel do na ni bol lo te an lo in peita a tuna chuan kan bai chanang bu hi so kha chau ka thlaka a hlok ema apung du ema chu wang chuan tel tamangai lo boka kan bai atlem bok nen chuan alu ka thlak boka soda fian chan ve chi fian khat tui dai ka thlaka no khat chuanin gesa ti hian ka chuanga he bai hi ol sama ti hian bel chuan na sautir bor hi ni deuh top maya thil ol sam takani siam hau tak si lo alu le bu fai kan chuan na sak na san chu a chuan chu hi tlemin a rei dewa chuanin Zikhlum kau kha chu a min har lo wangin hemi hi alu hi tlem han min deuh se bu fai te po han phok deuh hlek se ka thlak chau do na ni Zikhlum kau kha chuanin bu fai le alu kha alo min chan to awangin Zikhlum kau kha he ka thlaka purun var le king chili po ka thlak tela chuanin ti hian rual takin ka choka tui hi no chan ve vel ka thlak le alo tlem deuh hlek awangin chuanin ti hian sautir deuh bor ani to mai ti hian bai po lo min ta chuanin ka channel min lo thlirsak min lo ngai hlut sak thin tu te in zawai chungah ka lawm em thank you for watching bye bye